Chairman Pi Lalrinzuali, Secretary PME, kan khualzawm Pu Ev Rodingliana kan Minister te leh kan ENC Engineer JH Malsawma te, kan CE Engineer Lalthantluanga te leh Official dang te, Zeda lama kan thawhpui te, Nabat lama sum min petu Pi Pankajai te leh thian te leh vawiina khaw dang atanga he hun hmanpui tura lo kal khawtlang nu leh pa te party a kan thawhpui te zavaiin chimai ka buk chu a. Hei kan hriat angin he solar plant hi sum puk ru leh ngai atanga siam a ni a, Nabat sum crore 71 zet kan puk a tian la rulh leh zel tur a ni a, a ni erawh amaherawh chu sum puk rau rau ah an ni hnena sum puk tur hmuh hi chu a tha bik a, a interest te a tlawm em em bik a, India ram state te hianin kan intihsiak zawk a, tin state sorkar hian crore thum zet kan lo seng ve bawk a. Tichuan megawatt 10 pe chhuak thei tur kan lo hawng thei ta a ni. Mizoram tana chanchin lawmawm leh hmasawnna rahbi chhinchhiah tlak niin ka hria a, he solar park a hlawhtlin theih nana hma lo la tute zawng zawng chungah lawmthu ka sawi a ni. A bikin kan Minister chungah lawmthu ka sawi a, anni hi tun hma atanga anmahni chhungkaw mal pawha Hydel Project Din tuma hma lo la a project te lo siam ve tawh. Hetiang keini Mizo zingah chuan anni chhungkua tluka power siam chhuahna kawnga kal thui leh experience nei kan la neih loh te, chumite chhungkua ngei atang chuan Minister kan han nei a. Hei hianin a kawngro thui tak a su a, tin kan official te zawng zawng chungah lawmthu ka sawi bawk a. Sorkar hnathawh reng reng hi department hrang hrangah hei kum hnih vel sorkarna kan han chelh chhung hian sorkar hnathawk, sorkar policy anga thahnem ngai taka min thawhpuitu te An awmna department ah chuan hna hi kal chak em em a ni. Amaherawhchu party rilru pu a kan hming that hlau a, hna tih khawtlai tum officer pawimawh si an awmna ah chuan eng emaw chinah a buaithlak khawp a ni. Chuvangin sorkar hna kan thawh chuan sorkar dinglai apiang hi tha takin thawhpui mai ila. Sorkar dang an lo piang leh anga tha takin kan thawhpui leh mai anga chu chu sorkar hnathawkina kan tih tur a ni tih hi vawiinain kan sawi thar leh duh a. Politic rilru nu a party boruak hmanga development kan en hian a buaithlak em em a ni. Entirnan village level ah pawh block level ah pawh Sawhthing leiah mai mai pawh lei lo sela, mualpho sela, a man tisang thei si lo sela tih duh ran VC kan neihna khuaah chuanin a buaithlak khawp a ni. Khatiang kha ni thin avangin ram leh hnam khawtlang kan siamna kawng turah hian party rilru te hi Paih thlain kan ram tan hian thawk ho zel mai ilang, a bik takin sorkar officer te pawh chu chu a pawimawh tih hi kan sawi nawn leh duh a. Tin, he project hian hlutna riau bik a nei a, entir nan van kal ah te pawh a aia megawatt tichhuak thei tam zawk power plant kan nei tho a ni. Mahse ngin kan lei a ngai a ni. Kan lei ngai tura duan kha lo ni a, kan lei ngat ngat a ngai a ni. Hetah erawh chuanin kan lei a ngai ve lo. Hei Mizoram sorkar ta liau liau a ni a, a power chhuak zawng zawng hi kan ta a thlawna kan dawn tur a ni. Chu chu a danglamna leh a hlutna bik a ni tih kan sawi duh a. Tin, Thenzawl bik tan a hlu em em dawn a, tunah hian a line hi direct a Thenzawla Sub-Station-a pawh luh tur a ni a. Hemi atan hian pawisa thahnem tak kan dah fel tawh a. Thenzawla Sub-Station awmsa saw upgrade tur a ni. Chu chu kan upgrade anga direct-in heta tang hian a inthlung pawh ang a. Tuna upgrade department in a tum danah hi chuan mi sing khat pawina hnianghnar taka an hman theih tur a pe thei turah an ngai a ni. Chutiang chu a nih avangin he hna hi zawh a nih hnuah chuan Thenzawl khua chu kan buai mang tawh dawn lo a ni. Power a a thim leh ta han tih ang chi nei tawh mang lovin khaw tam tak chutiang harsatna in a la bawm buai laiin keini bik erawh chu leh a chhehvel te pawh niang chu buai lovin min siam dawn he vawiina kan thil hlawn hian Chu chu a khawtlang pawha kan phurpui tur kan tan thil lawmawm tak a ni. Tin, Solar Park hi Vankalah kan sawi tawh ang khan megawatt 20 tichhuak thei kan nei tawh a. Tlungvel Solar Park ah hian megawatt hnih tin ai te nau deuh zawk kilowatt za pe chhuak thei Sihhmuiah te, Melriat ah leh Khawiva ah te kan nei bawk a. Tunah hian Sumsuiah Megawatt nga solar park dinna tur hna kan tan bawk a, sumsuih hi kum thum chhunga zawh kan tum dawn a ni. Solar kan hman tam poh leh kan ram lui te khuapa environment te tichhe thei lova kan mamawh zat inpek sia hi sorkar ina a tum a ni a. Nichinah khan thil pawimawh tak kan secretary khan min hrilh a. Roof top uar turin min ngen a nih kha. Kha kan tan a ni. Mahni inchunga solar energy tichhuak thei nei apiangin hei hi tih tum ilangin tichuan khat atanga solar power lo insiam kha a grid pui nenah khan a inthlun fin dawn a, meter a invuah vek dawn a, kan solar atanga kan hmuh kha eh Kan hman sen loh phei chuanin sorkar khan a man min pe dawn a ni. Sum hmuh nan kan hmang thei dawn a ni. Chutiang em a lo nih loh pawha he laia power point pangngai kan pawha kan chhita a man kan chawi thin a kha. Kan inchunga mi atanga engmaw zat a lo tum ve theih chuan kan power bill chawi zat tur kha a tla thla duai dawn a ni. Chuvang chuan chhungkaw tin mai hian a theih hram hram chuan tlem azawng tal thar chhuah tum ila, mahni inchung atang te pawhin a nia nga, ah mahni inchung kher lo atang pawhin mahni compound dang remchang atang pawhin tih theih dan a awm ka ring a. Hei hi kan infuih a ngai hlein ka hria, thlamah te pawh ah power line kal phak lohna pawh solar kan dah chuan buai lovin kan awm thei. Chutiang bawkin tuizem hi uar ila ka duh bawk a, department dangah han pakai zawk ila. Aizawl khawpuiah te chuan in sa apiangin rain water harvesting provision an nei loh chuan phalna pek theih a ni tawh lo va, in sa thar apiangin vanruah tui khawlna an neih a ngai tawh a ni. Chutia tih kher chu kan ngai tur a ni lo va, keimahni tan bawk a ni a. A ni khata ni hnih ni thum khua an chen ringawt pawh hi khawl ilang chuan kum hnih kum thum daih a tling a ni. Ruahtui chu kan ngah. Ruahtui a vang reng reng lo, a khawlna kan nei lo vanga buai mai mai kan nia. Van ruahtui hi PHE ruahtui aiin a hrisel zawk tel a ni leh nghal a, chuvang chuan hengte pawh hi Khawl tum hram hram ila, tuizem lampang te uar ila tih kan pakai zawk a ni. Solar park siamna tur ruahmanna dang hi kan la nei nual a, thui tak erawh chu kan la thleng hman lo thung a. Chungte chu Keifang megawatt 10 te, Tum Tuitlang Serchhip megawatt 10 te, Hei tui tum tlang a ni maw zawk a na? Tumpui a ni maw? Chhut sual a nih hi. Bawkmual te hmun hmeltha ah megawatt 10 te, Denlung ram Hnahtial ah megawatt 10 te, Tlabung tlang Lallen ah megawatt 6 te leh Dawhzau zau Lamzawl ah megawatt 20 pe thei te an ni a. Heng te hi kan lo hman theih hunah chuan nasa takin min chhawk tawh dawn a ni. Kan solar park te, kan hydel project te hi agreement kan siam dan a zirin kan tan phur ritah an chang hlauh thei a. A entirna pakhat kan sawi anga nichinah khan kan Minister khan a sawi zauh tawh a. Tuirial Hydel Project saw Nipco hovin an rawn tih dawn khan Congress sorkar lai a ni a. Tah chuan Forest ina ram an neih chin kha an ti chiang a ni. Kan pa atan compensation ah i ti mai ang. Forest Department kha Vaibel chhe 30 vel a zat chiah chu ka hre lo, an pe fel a. Tichuan Forest laka an tih tur chu ti felah an in ngai a ni, Nipco khan. Tin, chulai chhunga dan dik taka huan lo ram nei ho kha tlem te an awm a, mi 30 bawr lek chumi te compensate tur chu an pe fel bawk a ni. Congress sorkar khan a tih that em em chu khatia Forest Department ina an chan tur leh a chhunga ram neitu dik tak tena an chan tur compensate an pek fel vek tawh hnu khan sawlai ramah sawn inhmun lo rawng huan pass inpek phal a ni tawh lo tih order an chhuah a, a vai sawnin an khuahkhirh ta vek a, pass dang pek awi tawh lo an ti a ni. An freeze vek a ni. Chu chu kal tlang sia chuan kan buai lo ni mai tur kha a ni a. Marawh chuan hnuah sorkar dang a lo piang a, chu dan chu bawhchhiahin nasa tak maiin compensate hmuh tumin pass an inpe ta a ni. Assembly Hall-ah ngei kei pawhin ka sawi chhuak a. Champhai khawpa te pawhin pass an zuk nei ta teuh mai a, khawi lai nge i huan tiin kawk dawn sela kawhna lai tur pawh an hre reng reng lo, ral khat atanga inpek a ni. Tichuan kan buai zo ta a, a kan sawi law law mai ang a, ka tih lai kan Chief Minister nau khan compensation hmuh leh tumin Nipco hnathawk tur kha ni za chuang a dang bet a ni, hlawhfa ruaiin. Hna an thawh thei ta lo avang khan an puan thuan tel an hawng a ni. Abandon a ni ta a ni. Congress a lo sorkar leh a, i thar thawh leh ang an ti a. Mahse Nipco chuan compensate pek tur hi hemi component hi a tam dawn lutuk a, A thar chhuah da tura senso, cost of production, hi a sang dawn lutuk a. Chuvangin dawrtu kan hmu zo lovang, hralhna kan hmu zo lovang. A free a inchan tur kan pek bak cheu a, a la bang zawnga hi Mizoram sorkarin kan lei fai vek ang, in ret angin in tih loh chuan kan chhunzawm tawh lovang, in intiam thei rawh chuan kan chhunzawm leh ang an ti a. Congress sorkar kha intiam ta tlat mai ni. Tichuan Tuirial Hydel Project atang sawn thu kan lo tiam tawh vangin ret sang takin vawiin thleng hian kan lei a lo ngai ta a. A aia tlawm lei tur tam tak kan hmu. Mahse to taka kan lei a ngai. Saw tuikhuah chu a dam chhung chuan to taka kan lei char char a ngai ta a ni. Chu chu a nia, thil project lian reng reng kan tih dawna fimkhur a ngaihzia hi. Vawiinah chutiang tel lo chu helaiah project pawimawh tak kan hawng hi a lawmawm ka ti khawp a ni. Tin, nichinah kan Minister in a sawi nual tawh a, kan power plant hlui zual pasarih te midangte enkawl turin kan outsource dawn ta a. Mi thenkhatin politic zawnga laiin kan ram rohlu midang kutah vai company hnenah hlan an tum tiin min bei a ni. Kan phurrit thenkhat tih kian tuma kan hmalakna hi ram tana tha lo anga lantir tum pawl an awm a pawi hle. Heng kan unit pasarih te zingah thenkhat hi a enkawl hawhtu turte hian tihlen an inhuam a, A then phei chu a tih a le a let a tih len an inhuam a ni. Thente chu kan lui hlawn tawh kan abandon tawh te thlengin min pe ula kan ti nung leh thei ang an ti a ni. Tunlai thiamna technology thar nen tih theih an inbeisei tlat a ni. Tichuan heng hi kan kut a inhlan chuan Cheng khat mah inchawi a ngai ve lovang, insen a ngai ve lovang. Keimahni sumin kan ti vek ang a. Tuna in thar aia tam hi kan thar chhuak ang a, a free a tuda in dawn aia tam daih hi a free in kan pe dawn bawk chu a. A free piah lam chu in lei duh a nih chuan in la lei thei bawk ang min ti a, pheichham kan man hi a ni ringawt a ni, a nihna takah chuan. Kan ram sumin han ti dawn ila tih ngaihna a awm reng reng lo a ni. Tunah hian a thenkhat te chu kan ti nung tawk tawk a, thawktu hlawh zawng zawng te nena chhutin a unit khat kan thar chhuahna hi a rate a sang lutuk a ni, kan ti lo thei si lo. Chutianga han ti duh chu kan han hmuh chu lawm viau tur a ni a. Kan ram rohlu kan hralh a ni lo a, hlu leh zual turin midang kan enhawl kawl hawh tir zawk a ni. Pa tam tak chuan an lei let te chu hnam dang an enkawl tir a, an thlai thar chhuah an insempui a, an lei let an hralh kan ti ngai em ni? Midang an enkawl tu tir a ni ve mai. An ta la ni reng. Keini pawh kan ta a neitu kan la ni reng dawn. Tin, a senso chhutna pawh ti hian a hlawkna heti zat hi thlatin kan tel ve tawh a, hnam dang kut a pek chu a uih awm an ti a. Opposition hruaitu te an hrilh ru a, press conference te an ko va, dik lo takin kan sorkar hi min puh mek a ni, mipuite tana tha tur kan thawh lai mek hian. Entir nan, insak nan cheng nuaih za i seng a, i sa zo ta a. I sak zawhah chuan thlatin cheng singkhat chawiin i luah hawh tir ta a. Thlatin cheng singkhat a luah man i hmuh ringawt a kha i hlawkna i sawi chuan i hlawk khawp ang. A sak nana cheng nuai za i sen kha i sawi tel loh chuan a dik lo. Tichuan midang an lo kal a, i in hi ka rawn tih len sak ang cheng a, hei aia tha leh ropui hian ka sak sak ang cheng a, thlatin cheng singkhat lek a luah man i dawn hi singhnih singthum a free in i dawng dawn nia, a senso ka tum vek ang rawn ti ta sila, tunge duh lo awm ang i? Chu ang chiah chu a ni. Chuvang chuanin E, heta a tira kan lo senso ve tawhna kum tam tak chunga kan senso te chhut tel duh lo va. Vawinia thawktute hlawh leh maintenance atana kan la thawh a kan la senso reng te, hlawk tawh si lo leh to lutuk ni tawh si te. Hetiang kawng a lo inhawng ta hi chu vannei kan inti em em zawk a kha kha mipui hian min hriatpui ula ka duh a. Thil hi thu inchuh hi kan nei leh thin a. A pawi khawp mai hei hi chu. Dawt sawiah te kan inpu ngawt zel mai a. Hrilhfiah leh sawifiah leh hi a ngai fo mai thin a, a pawi em em a ni. Mithiam pahnih Todd Moss leh Jacob Kinser te chuan Energy Consumption leh Economic Development inlaichinna hi an zir a. Article ngaihnawm tak tak an ziak a, an hmuh chhuah chu Economic activity atana input pawimawh ber pakhat chu energy hi a ni a. Energy hnianghna nei lo ramin production-ah hma an sawn thei lo va, hnathawh tur employment an siam tam thei hek lo, an ti. Mihring changkang zelah energy mamawh belhna a sang zel a, energy chuan mihring thil tih theihna, productivity, a tipung zel thin. Chu chu khawvel ram zawng zawnga thil kalphung a ni, an ti bawk a ni. Energy ngah hi ram hmasawn ni tura kan input pawimawh a nih zia a chiang hle. Bhutan ramah zuk kal ula, a nawmzia leh a mawizia inhriang ram te tak te a ni. Khawvela per capita income sang ber te zingah an inhlang thei tawh a ni. Engvang nge kan tih chuan an power generation vang a ni. An awm khawp mai. Tin mahni lawk khan Itanagar-ah meeting kan zuk nei a, an ram engemaw zat min fanpui a. Tin January thlaah hian an Chief Minister constituency-ah North East Chief Minister pasarih ten meeting kan nei leh dawn bawk a. Tah chuan an power project te a then min enpui a ni. Arunachal-in power an hniang hnar tawh a, an hralh chhuak hnem khawp mai kan tih kha a lo dik hauh lo va, an lo la in to delh bik hauh lo Arunachal khu. Amaherawhchu chu tuna an project kal lai khu a hlawhtlin hun erawh chuan thawn chhuah tham an nei dawn a ni. Tiang khan thil hi kan uar zawngah hian dik lo deuh hlek hianin kan sawi thin a. Chuvangin kan mamawh khawp energy thar chhuak turin ruahmanna siam a awm ta hlawm a. Solar lama kan ruahmanna te kan sawi tawh a, hydroelectricity lamah pawh hian hmanlo a hmasawnna ruahmanna lian tak tak kan nei a, kan ngaithla nual tawh a nih kha. Mahni lawkah megawatt 24 pe chhuak thei tur Tuirini Thawhna tur sum min petu New Development Bank hotute ka office ah an lo kal a, kan inkawm a, kan ruahmanna te an rawn hria a, kan tumruh zia an rawn hmu a, an phur hle a. Vaibelchhia 176 senga thawh tura ruahman a ni ta a ni. Chak takin kan bawhzui mek a, tender kan tichhuak thei thuai turah kan ngai. Tin, tuivai megawatt 20 pe chhuak thei tur te khang te kha machine ah kan ngaihthlak tawh kha. Tin, tunlaiah chuan pumping system hei hi system thar a ni a. Darzo pump storage power generating system chungchang ka sawi ri zauh zauh a. Anmahnin min rawn hmu a, power presentation te Delhi-ah min rawn pe a. Chuan kan Energy Minister nen kan inkawmna keini lam project kan han phar a. Keini lam project-ah chuan he Darzoka hi a tel ve lo va. Anni lam project an rawn phawrh ah khan an ngaih pawimawh berah an rawn dah a ni. Minister khan hei chu kan top priority a ni tih min hrilh a ni. Tichuanin kan han sawi ri ta a, a thawktu tur atan pawh khan SJVN ho kha Ministry lamin an lo ruahman fel der tawh mai a, marawh chu kum tam a la duh dawn a thawk chhuak tur chuan Darzo lui bulah chuan Chhimtuipui lui lianpui a luang a, kha tui kha eng atan mah an ti lo, an hmang dawn lo. Darzo lui te tak te tui kha a sirah khan a store an a storage an siam ang a, kha reservoir lian tak an siam ang a, pipe in an pump chho tawp dawn a ni Darzo khaw chungah. Tah chuan reservoir lian tak an siam leng a, chhunah anmahni solar hmangin an pump chho ang a, zanah amahin a rawn luang thla ang a, eh, ama chakna hmangin gravitation in chu chuan zanah power a chhuak thei dawn a, megawatt 2400 a chhuak dawn a. A hming chu ka sawi lo anga kan mla zinga pakhatin India ramah megawatt 2400 tichhuak thei project a la awm lo reng reng. Pu Dua hian a hre sual aniang, megawatt 400 a tihna aniang an ti leh tlat mai a. Kan hotute pawhin min sawipui tha ngam ta reng reng lo mai ta tang khanin dawt sawiah a tawng tam lutukah te kan inpuh chho ta. Megawatt 2400 ni na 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 megawatt 400 intihsak ṭalh te kha lo nia. A document nen engkim kan nei a ni. Chu chu a nia. Tichuan, ngawi rawh u, hei chu tlemin a la khua rei dawn a. Hemi intih theih hnu hi chuan hralh tur pawh kan ngah hle tawh dawn a. Amaherawhchu a la duh rei dawn. Kan tram chhung vela megawatt 20 30 pumping system thova tichhuak thei tur hi i dap ang u kan ti a, tunah hian kan Irrigation Department hian He hma an han la a, chumi kal zelah chuan nichina kan ngaihthlak tuang khan tuichang lui tui hmangin van kala pump chhovin megawatt eng emaw zat thar chhuah theihna tur a hmasa atan a thar rang atan tunah hian kan han ruahman leh a. Chutiang chu hmun dang dangah hianin a awm thluah theiin ka ring a, kan la investigate zel ang a. Hei hi a that em em na chu kan ecology te kan environment te ti chhe chuang si lo a, awlsam te a pipe chhunga tui a kal mai te khan power engemaw zat kan nei thei dawn a, chutiang chu a thar rang atan tui changah kan han tan phawt ang a tih belh zel kan tum a ni. Tin, energy hi thar tam mai la mipuiten an ban phak lo ve leh thei a. Mipuiten an ban phak loh kha chuan a tangkai si lo va. Chu chu kan hriat avangin kan sorkar chuan kum nga chhung electric bill kan ti sang ve lo vang tih policy kan nei a. Kan intiam ang ngeiin vawiin thlengin a bill hi kan la ti sang lo a ni. A bik takin mi rethei zawk leh thil siamna tenau neituten an chhawr hle a ni. Hei kum tina sorkar hmasa lam hmuna. Power kan chhit man, mipui ten kan chhit man a pun dan hi a ziakin kan kawl a. Inhriat ve duh chuan a thla te rawn la ula, kum tin hian a pung chho malh malh a ni. Zpm a sorkar atang erawh chuan a la pung miah lo. Kan term khat chhung hian tihpun loh kan tum a kan intiam a, chu kan thutiam chu kan la vawng a ni. Hei ringawt pawh hi mipui sorkar a nihna a tling awm e. Tin a bill pek dan awlsam kan duang a, kumin August ni khat atang khan Mizoram pumah online payment hmanga bill pek theih a ni ta a ni. Tin, mipuiten thlakipa bill kan pek laiin power man hi sorkar hian an lo ban nasa em em mai a, mipui chuan thlatin kan pe a, sorkar erawh chuan a lo pe chhawng thin lo nge ni, an lo ba teuh mai ni. Kan sorkar hnua kan budget session hmasa berah khan kan minister hian power man ba vai bel 144 chuang kan neih thu a sawi kha kan la hre reng awm e. Heng kan leiba chhawm te hi kan rul ta ngar ngar a, reilo teah rebate hmu thei khawpin kan power department hian min siam ta a ni. An thawk ropui ka lawm tak zet a ni. Pakhat chu surcharge an ti a, surcharge chu bill a huna kan va pek loh khan cheng za ni ta sela kan pek tur kha. A hun tianga kan pek loh chuan cheng za ai tam pek a ngai chu surcharge a ni. A hun bituk chhunga kan pek chuan cheng za chawi a ngai lo a, a aia tlem nge ni lawmman i ti mai ang. Pek a ni ta chu chu rebate an ti that thung a ni. Rebate kan tih chuan a bil aia tlem pek theihna dan lawmman kan dawng tihna a nih chu. Chutiang te chu surcharge chawi tawh miah lovin rebate hmu thei chhovin kan department te an han tang ta a. December 2023 atanga tun December 2025 thlenga bill kan pek that lawmman rebate kan hmuh zat hi Cheng Vaibel Cheruk nuaih 57 singkua 3152 a tling tawh a ni. Hei ringawt pawh hi a ropui a ni. Tun hmaa a hremna thlatin a chawi thin kha vawiinah chuan lawmman heti zat hi kan han dawng thei ta a ni a, a lawmawm hle a ni. Tin, committed liability an tia, Sorkar pawhin a kan hriatpui lem loh, tun hma lama lei an lo bat, lei bat thin pangngai kan sawi thin a kha ni lovin, tute emaw, supplier emaw, contractor emaw, bill la nei si an la pek si loh tling khawm kha. Khatiang kha committed liability an ti a, PME department ah pawh hian a lo tam viau mai a, nimin piah mai khan study team te nen kan thu khawm a, tunah hianin 2019 23 kan sorkar hmaa khatiang committed liability an lo neih kha a lo tam viau mai a, tuirial shortfall bill te nen a lo tam khawp a, a chiah chiah ka sawi hi ka sawi sual mai thei a, Vaibel chi 98 vel kan rulhsak tawh a ni. Kan sorkar hmaa mi supplier te contractor te bill an la pek lo a kha. A buaithlak khawp mai a hei hi. Chutah khatah chuan ka thawk cheng chuti zat ka bil in la ba an rawn ti a. Kan ring hlel a ni thenkhat hi chu a hmunah kan kal a kan en dik a ni. An lo thawh ngei si chuan pek loh theih an ni lova kan pe leh nge nge thin a. Thenkhat chu an hnathawh kha work order fahran pawh awm miah lo. Administrative approval pawh awm miah lo, expenditure sanction pawh awm miah lo, Finance Department in a hriatpui miah loh an lo ni hlawm a. Finance Department hian nitin hian pawisa dinhmun i tlaiah an rawn report thin a ni ka hnenah hian. Chutah chuan kan lei bat zat, vawiina kan hman chhuah zat, kan balance la nei zat zawng zawng te khan kan chhut a, nitin hian kan ti ziah a ni. Chuta kan chhut zingah chuan an tel thei lo a ni, a chhan chu kan hre miau lo va, document a awm miau lo va. Mahse, hmanah chumi hun lai khan ka thawk chutah kha ta an rawn ti zel si a. Tichuan, kha kha kan rul ta zel a. Tunah hian P&E department-ah hian Vaibel chhe 12 vel. Chutiang committed liability tun hma thil bill atang rulh leh tur kan la nei cheu a ni. Kan tan tih ngaihna dang a awm chuang lo va, han rulh zo mai thei dinhmunah kan ding lo va, kum hnih chhungin rulh zawh kan tum dawn nia tiin mahni mai khan committee in kan rel a ni. Tichuan PWD pawh hianin chutiang chu an lo nei a, kan rulh ngat ngat a, tunah hianin Vaibel changa point 83 vel la rulh bang rulh leh tur kan la nei a ni. PHE ah hianin ah Vaibel chi 45 chutiang bill ba chu kan rulh sak tawh a. Tin, tui pump-na an ba bik Vaibel chi 60 kan rulh sak tawh bawk a. Sorkar kalta te leibat kha ti hian kan la rulh chho char char a ni. Chuti chung chuan PHE ah hian tunah hian rulh vang Vaibel chi 58 vel a la awm a ni. A tam tham deuh avangin Financial Year thum kum thum chhunga rulh zawh tum turin tunah hian ruahmanna siam turin mahni meeting ah khan kan ti a ni. Chu chuan nia kal kan han siam dawn thin a, he lai kan hun hma leiba hian ti hian min rawn ti buai leh thin a. A harsa em em a ni. Kha ti chung chunga electric bill a hmanna man tipung chuang lo si leh lawmman hmu thei a kan la awm tei chu Pathian kaihhruaina kan dawn nasat zia hei hian a ti chiang em em a ni. Kum hnih leh ni sawm vel chauh kan la sawrkar a, infrastructure lian tak tak hi kan la puitlin hman lo. Kum hnih chhunga mahni chenna in tur concrete building sa puitling thei thlap pa hi intlem khawp ang. Sum chu awm mahse hun zawk khan a daih thin lo a ni. Chutiang deuh tho chu sorkar pawh hi kan ni a, mipui ten min beiseina a sang tih kan hria a, tan pawh kan tang. Min beisei ang ngei a chaka hmasawnna ke kan pen theih nan min uai bettu tun hma leiba intiang er ur lam hi kan singsa hmasa rih a ni. Kan financial position hi kan thuah fai mek a, mita hmuh theih hmasawnna ni rih lo mah se, sum leh pai dinhmun hrisel zawk neih kawngah hma kan sawn hle. Nimin piah maiah khan news thenkhatah RBI in Mizoram sum dinhmun a that thu leh India ram state te nau zinga sum dinhmun nei tha ber pawl a nih thu a sawina an rawn ti chhuak chuai chuai a nih kha. Kan bul tanna a khirh hle a ni. Bul kan tan khan kan lo overdraft a ni tlat mai na. Overdraft ni sa han chhawm kha mut hi tui thei miah lo a ni. Ni sawm vel bawr chhunga kan tal chhuah loh chuan treasury khar ngai dawn a ni. Chu chu a ni kan inrochun ni. Theihtawpin hma kan la a. Ni rei lo te chungin kan tal chhuak thei a ni. A chhan chu helaiah hian cheng chuti zat man thawh tur a awm a, chuti zat man hlep tur a awm a, chumi tiang thawk se kha lam kan ngaihtuah ve lo. Kan ram sum kan siam tha ang tih thul lo kan ti ve lovang, cheng khat pawh daihzai taka hman tur tiin ngutthluk takin engkim kan rel a ni. Chunga kan hmalak dan zawng zawng, M-plan kan buatsaih dan te leh thil dang zawng zawng, project kan centralize dan te, CSR kan centralize dan te leh thil dang tam tak vawiinah hian sawi dawn ila, a tam tak chu a hriat pawh kan hrethiam lo vang a, sawi tul lovah ngai ila, kan tang hle tih erawh kha chu min lo hriatpui ula. Infrastructure lam pawh hi a chi kan tuh mawlh mawlh mek a, an rawn to chhuak thuai dawn a. An rah chhuah thuai dawn tih kan chiang a ni. Tun leh tuna mipuiten power supply lama harsatna kan tawh chhan ber hi a sem darhna lama harsatna a ni deuh zel a. Kan transformer te, kan hrui te hi kum tam tak kan lo hman tawh te an ni a, ngaihsak an lo hlawh vak si lo va. Power mamawhna a sang zel bawk si, power kha nei reng mah ila A semna lama chhiat miau chuan kan thim tho tho thin a ni. Hei transmitter englo ringawt pawh hi transformer ringawt pawh hi kan lei hnem ta hle a. Mahni maiah khan transformer 118 leina tur pawisa kan pe leh a. Sorkar pawhin kan duhsak a ni, P&E hi. A department-a kha kan duhsak a an ni lo a, mipuite kan duhsakna chu a ni. Inthim thin hi pawi kan ti. Transformer 118 a lo thlen leh chuan a hlui chhia tam tak hi kan thlak leh thei ang a. Tin, transformer kan leina man rau rau pawh hi tun hma chuan an lo lei to em em a, keini chuan tlawm te tein ai tha zawk kan lei thei tlat. Heng ringawt pawh hi sawi dui lang chuan sawi tham ve tak a ni. Khatiang avang khan sum hman danah ruahmanna tha zawk nen inrem taka kan tih avang hianin thil hi a awm a ni a. A tunah phei chuan hei Finance Minister nih nen kan kawp a, keimahni mimal sum ai hian sorkar sum hi ka ren mah mah ta maw ni ka inti hial a ni. Tiang chuan a tul lo project an rawn tih te chu kan hnar tawp mai a ni, kan phal lo. Mipui tan a tangkai dawn em? Tangkai lo, abandon, Hnuchhawn mai mai, thingthep thuap, vaibel setel man hnathawh a tam lutuk tawh kan ramah hian a uiawm a ni. Keini bialah te pawhin a awm teuh a ni. Chaw Aizawl tlangah pawh a awm teuh saw, hnai vai teah. Chaw Aizawl tlang saw tunah sawn sawhthing processing na hmun atan tih kan han tum ta a. Building te saw a lian tha hlawm si a. Tisawn an sa zo a, a bil an la a, tuten emaw an insem a, chu zawng chu a ni. Chhungkaw pakhat tan pawh eng hna mah a thawk lo. Serchhip lamah pawh a awm teuh chutiang chu. Khatiang kha a awm lo ta ringawt pawh hian kan ram hi a tikang dawr a ni. Chuvangin heng harsatna sukiang tur hian NESIDS te, SASCI te, NEC Fund tein hmalakna lian tak tak kan kalpui mek a. Aizawl khawpui bik hi RDSS hmangin a sem darhna lamah kan inthuam thar mek a. District leh bial hrang hrang thlunzawmna hruipui siam that lama kan hmalakna phei chu a tam lutuk a, kan sawi vek sen pawh a ni lo. Smart metering leh prepaid system pawh kan kalpui mek a ni. Tin, hei Tripura atangin gas kan la lut dawn a. Gas pipe lianpui mai an rawn phum chho a, Sihhmui tlawngkamah khuan ka huan hrulah khuan a rawn chhuak dawn a ni. Chuta an hotu ber te nen tun kar kal ta khan an hmasawnna kan thlir a, Prime Minister in min tuipui em em bawk a. Tichuan Sihhmui an rawn thlen chuan anni company chu an tawp dawn a. Chutang chuan company dangin a pipe tein an la leng a, Aizawl khawpui chhung an rawn phum leng a, Kan inah khan tui pipe a lo lut ang hian a lo lut dawn a, gas cylinder kan pu tawh dawn lo a ni. Tichuan kan herh hawng mai dawn a ni gas kha a meter a awm ang a, tuna cylinder hmanga kan sen ai hian a tlawm tawh zawk dawn bawk a ni. Chungte chu hnapuiah kan nei a, amaherawh chu project lian a ni a, hun hi a duh rei deuh thin a, kan nghak hlel hle a ni. Tin, inhriat angin Thenzawl hi PC ti atan kan puang mek a, aa. Tichuan rel kawng hi saw mi chhim tawp thlenga kal tur kha saw lam chu a ninin ni sila Thenzawl thleng hi a rang lamin min tihsak ro kan inti a, mahni lawkah Railway Minister nen kan zuk inhmu a, thil pakua vel dil kan nei a, a vaiin min tihhlawhtlinsak a ni. Kan lawm hle. Tichuan tunah hianin a final alignment chiah hi min la hrilh thei lova, Tuna kan golf course piah lam hrul deuhah sawn tuna an ruahman chin dan ang hi chuan a kal dawn a, PCT ti buai lo tur chiah chiah velin in dah dawn nia kan ti a. Rei lo te chhungin Aizawl kan thleng zung zung tawh dawn a ni, rail connection kan neih chuan. Heta tang hian Gauhati-ah kan thleng thla zung zung dawn a ni. Heta tang hian Delhi-ah Rajdhani, India rama rail chak ber service Kan nei tawh a, kar khatah vawi khat kan nei a, pakhat dang min pek bel rawh ka tia min pek bel leh mai a, kar khatah vawi hnih. Tichuan, ah thil dang tam tak sawi tur a awm. Khatiang kha ni dawn a, chuan ka sawi thin a ka lo kal hian, Thenzawl lo kal hian eng eng emaw hi min la dil tawp thei lo va. Heng hi min dil, min dil tawh suh u ka tih thin cheu kha ka sawi nawn leh duh a ni. City in ni dawn, in dil lo hian a ken tel tur a tam lutuk lo nghak rawh u kan intih kha. Kha kha ka sawi nawn leh duh a ni. Thil ropui vak lo, helai lo tih khang la nan a kin a thiah leh mai mai tur, hnawksak mai mai tur kha Indil indil lo ang u. Fish City chuan a keng hnem em em mi nuaihsawm chenna tura ruahman a ni dawn. Nuaihsawm awmna thleng tak tak kan luah hunah chuan keini chu khawvelah kan awm tawh lo vang. Amaherawhchu a bul tantu kan ni. Tichuan, mahnia kan thlir nunun berah chuan a laia dilpui siam kan tum kha ngaihtuahna thar kan pu a, tuna kan dilpui hi khuah bel ila, hei hi dil lian tak a ni dawn a, hei hi ring mai zawk ang kan ti leh ta a. Chu chu a video kan han en chhin chuan tuna kan dilpui neih ai hi chuanin a kil hrang hranga a han lut ki kawi pawh a lianin a thui em em dawn a, dil tih tham tak takah kan chhuah dawn a. Laos-a chu a hranpain project siam ila, a sir leh sir tha takin retaining wall-in ti chhuak vek ila, tichuan thian fai ila, ti fim ila, tlemin khuak sang deuh hret ila, sangha khawlai leng chung pawha sangha kal leng nuai nuai hmuh theih turin a sirah eng eng emaw rest house te kan sang a, khawchhung cheimawi nan i siam zawk ang. Chuti a nih loh chuan sawmina a chim tur han singsakna sum saw a ngai tam viau mai dawn a, thil dang min ti bahlah palh ang tih kan hlau avangin tiang chuanin kan han sawn leh a ni a, khang te pawh kha vawiinah hian Thenzawl mipuite kan hriat tir duh a. Heng te pawh nuihza siam nan min hman thin kha a ni. Dawt sawia min puh thinna kha a ni. Amaherawhchu vawiinniah hian heng hi a lo thleng zel a ni. Tichuan, hei thil lawmawm tak chu kan sorkar December ni riatah kan sorkara thla pawh ral hmain kan intiam ang ngeiin CBI hnenah General Consent kan pe nghal a ni. CBI hnenah General Consent an pe lo min la ti duh tho hi zuk awm a mawle. Kan pek chian tehlul nen hian kan sorkar atanga thla pawh tling lovah kan pe nghal a, vawiin tun darkar thleng hian kan la pe char char, kan pe reng dawn kan hnuk dawt dawn lo. Hei ringawt hian corruption hi a ti tawm em em ta a ni. Tunah hianin India rama state leh UT zawng zawng an han en dik a, a tu nge corrupt tih kha an han chhut ta a, a corrupt lo ber chu Lakshadweep a ni. Lakshadweep chu khawkhat a nia, UT a ni ve ran mai a, Singsarih vel mi an awm a, Serchhip district a mihring pawh min zat lo a ni. Kha na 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 kha chu budget pawh tlem anga eirukna pawh tlem tur a ni. Chu chu pakhatna an ni a. Kum hnih pawh a tlin hmain India rama state thianghlim ber, eiru lo ber pahnihna vawinia hian kan ni hman der tawh a ni. Hei ringawt pawh hi kan missionary te, kan kohhran ho te tan pawh hian lawm thusawina tham a thlingin ka hria a. Hei hi engvangin nge lo thlen kan tih chuan kan sorkar hnathawk ten He sorkar kalphung thar mipui sorkar ram rorelna Pathian ram lo thleng rawh se kan tih hi a taka min thawhpui avangin a lo thleng a. Kan sorkar hnathawk ten eirukna lamah theihtawp chhuahin tih hram hramna tui zel ta sengin a har khawp dawn a ni. Chuvangin kan sorkar hnathawk te min tawiawmna zar a ni a, he lawmawm takzet an chungah pawh lawmthu kan sawi duh a. Tin, India ramah hian fully literate state an ti a, zavaia lehkha thiam vek tawhna an ti a ni. Tah chuan tarchhia leh naupang chhiar loh kha an nei a. Khami bakah khan kan vai hian lehkha thiam kimah chhiar kan ni a. Chu mai ni lovin lehkha thiam kim fully literate state hmasa ber kan han ni leh a. State dangin min en dan a sang sawt mai a ni. Mahni lawk khan UP Chief Minister nen lawmman Scouts and Guides a lawmman sang ber hi Lucknow-ah kan zuk dawng dun a, India President kut atangin. Chutah kan thingpui inna min an zawh hmasak ber chu Mizoram lehkhathiam sang ber hmasa ber kan nih takah khan kan economic dinhmun min zawt ta a ni. A min an chung en ve nasa mai a. Mahse a ka peh hel tang tang a titi dang te ka ka vawrh a, economic ah chuan kan la hniam em em a ni. Anni chuan sang tak ni turah min ngai khati zat lehkha thiam awm nasi kha chuan. Mahse sawi khan a zahthlak si a ni. Chuvang chuan kan ṭan a ngai hle mai tih hi kan sawi duh a. Hei AR kan sawn chhuah dan te pawh hi nikum khan State Day ah hei Pu Maroa te nen hianin ah Pathian hmaa sual thupha chawi tawngtai rual kan nei a. Ka rawn tui chho dawn chauh a, Sam Rifle ho khan in mic ka ring lutuk, helam hawiin rawn ti suh u, an rawn ti ta. Zai pawh kan zai tha ngam tawh lo. Tin zanah dar chuti zat bak kan phal lo an ti reng bawk a. Keini kan programme a tui a mar tha si, kan thawm a lian si. Sam Rifle in a min rawn khap mai ta kha hreawm kan ti a ni. Ho i tawngtai rual ang u kan ti a ni. Kan tawngtai rual nghal tawp a. Lalpa, Assam Rifle lam mual hi min pe rawh an ti a ni. Kan tawngtai rual zawh a Delhi a zuk kal chu a nuam khawp mai. Pathianin an rilru a lo hneh vek mai a ni. Lehkha inthawn, lehkha pakhat pawh kan inthawn tawn lo reng reng. Tawngkam hlirin Breakfast ei pah te, dinner ei pah tein kan sawi fel ta vek a ni. Tiang te chu a ni a, heng hi Pathian malsawmna a ni a. Tichuan, kan bukna te pawh lo dik ta ringawt pawh hi Pathian rama thlenna a ni. Tun hma lama kan retailer ten an hman thin bukna ang a dik loh zia kan hria zep thuam lo. Buhfai an hralh bang a man tova an hralh ruk zo zai vawiinah chuan a tawp vek tawh. Heng ringawt pawhin moral reformation Pathian ram lo thlenna a ni. Tun hma kan la hmuh ngai loh a ni. Tin mi rethei lam kan hawi a, a bikin dam lo. Tun hma chuan lusun chungin mittui tla chungin kan bil kan buaipui a, office hrang hrang kan dawr a ngai thin. Tunah chuan a ngai reng reng tawh lo. Damdawiin ah kan lut tawp a kan chhuak tawp a tawp ve. Mitin tan nuaih nga a lai khan a awm sa tawp mai ni. Bil buaipui a ngai reng reng tawh lo. Hetiang hi hmun dangah hmuh tur a awm em India ramah hian. Sum leh pai harsa chung chungin hei hi kan han ti a. Hemi atana kan thawhpui tur ADB te nen, Asian Development Bank te nen mahniah Agreement kan sign fel a ni. Tun hma atanga sign pui an lo tum ngar ngar an sign thei lo kha. Rei lo te ah kan sign thei tlat. Kan health care ah hian tawng ngawi lo ni suh se pawisa a tam tawk. Engmah thlapan tur a awm lo. Chu kan pawisa puk chu a tam ber chu India sorkar in min rulh sak dawn a ni. Kan rulh tur chu tlem tel a ni lehnghal. Kan van nei ngawt a ni. Khatiang a lo awm ta te, ruang phura chhungkhat laina kan inpun khawm a harsa taka a motor hire-na man kan han tuak thin te a ngai tawh lo. Vawiinah tu ruang pawh sorkar chuan a thlawnin min phurh sak mai. Tar pension kan kum upa te i ngaihsak hmasa ang u. Kan pawisa dinhmun kan han in a, ti hram ila Pathian zarah kan thei leh mai ang a kan ti a, cheng sangkhat theuhin kan han ti pung dawt mai a. Vawiin thlengin kan la thei a, amaherawh chu Central lamin a huna an lo an rawn release loh thin avang erawh chuan an hmu tlai deuh thet thin a, a pawi khawp mai. Mahniah Niti Aayog buatsaihin Delhi-ah ka chairman-na hnuaiah meeting lian kan nei a ni. Niti Aayog chairman chu Prime Minister a ni. A lo tel thei lo va, Doctor Paul-a a rawn tel a, keimah ka chair a ni. Kan chair, kan minute pawh nimin khan ka dawng chiah a. Lo ringhlel te kan awm leh pek ang e, a minute kha min rawn dil mai rawh ka lo peng che u. India rama ministry lian pui pui tam tawk, India rama company lian tam tawk leh stakeholder, Mizoram sawhthing te, aieng te, hmarcha te ah khatiang buaipui tur khan kan kohkhawm a nih chu mawle, min kohkhawm sak a nih chu mawle. Mizoram awm hnuah Mizoram avanga hetiang khawpa lian meeting Delhi ah a la awm ngai lo reng a, Chief Minister chairman hnuaiah. A hma lawkah khan Shillong-ah kan kal a. NEC-a officer pawimawh chin zawng zawng ka ko khawm a, meeting ka neihpui tawh bawk a. An lawm khawp mai. Chief Minister NEC meeting min neihsak kan hriat vawikhatna ania kan lawm a ni an ti a. Mizorama project pending an neih zawng zawng presentation ka pek tir a, kan sawi ho va, Mizoram hi in kutah awm a ni. Theihtawp rawn chhuah ro aw ka ti a, an lawm em em a ni. Tichuan hmannia Delhi-a kan meeting chuan Doctor Paul-a khan a fiamthu deuhin a sawi maw ka tia ka beng bulah khan a rawn sawi su su a, a lo fiamthu lo va, thil ka puang dawn e a ti ta mai a, Mizoram khi Ginger Capital of India ka puang e rawn ti ta thut mai a ni. Kut kan beng dur dur mai a ni. Mizoram hi Ginger Capital of India a ni ta ringawt mai. India ramin sawhthing an sawi apiangin an mitthla Mizoram a lang ziah tawh dawn. Sawhthing a sumdawng ho zawng zawng, company zawng zawngin Mizoram an mitthla tawh dawn. Chung title te chu kan zuk hlawh ta ringawt a. Chuan kum tharah hian Mizo Day i siam ang, India President compound ah ngei aw kan ti a. Chu kan ti leh dawn a ni. Chutiang vel avang chuan a Mizoram hi min hmu duh ta a ni. Nikum atang khan Zoram hmu duh hian pung thut mai a. Za zelah za 34 in an pung a ni. Nikum khan mi nuaih nga chuangin min rawn tlawh a, Mizoram mipui zat ve zet dawn lai an ni. Kumina rel kawng a lo chhuah hnu phei hi chuanin an pung ta em em mai. Mizoram hian hmu chak a ni. India rama most peaceful state, state ralmuang ber a ni tih ringawt hian khualzim tam tak a hip. First fully literate state an ni tih ringawt hian tam tak a hip. Corruption awm lohna thianghlim ber pahnihna an ni tih hian mi tam tak a hip. Kawng sira kan nghah loh dawr hian mi tam tak a hip. Ginger Capital of India tih ringawt hian mi sing tel a hip leh dawn. Kan Aizawl khawpui, No Horn City, City of Silence, Silent City, Horn hmeh rik ve lohna khawpui hmuan chak. Chuvang chuan tourist tam tak an lo lut dawn a, Thenzawl velah pawh homestay hi nasa takin kan rawn uar dawn a ni. A hmunpui tur a ni, Thenzawl hi Mizoram atan kan thlang fel tawh a ni. Chulai luvah chuan Vantawng khawhthla kan nei a, ropeway kan dawh phei dawn a ni, tah sawnin pawisa kan dah fel vek tawh, crore 30 leh tih vel. Kan city, kan kan PCT te nen khang zawng zawng khanin thil hi a rawn ti teuh dawn a. Tin, sawhthing kan lei a, Vaibel saza 40 deuh thawk mipui ipte a lut a ni. Khaw tam takin kan khuai kum za upa ni tawh, kum chuti zat a upa ni tawh, kumin an tluk a kan khua pawisa luh hnem hi a la awm lo, kan kohhran thawhlawm pawh a pung, kan bial thawhlawm thlengin a pung an ti sup sup a ni. Enge khilai khua a khawming kan theih nghilh ah ni lo sazep ni lo nula awmna kha aw tlangmawi khua tlangmawi khaw nula khan amah ringawtin nuaih 25 lei a ni chu chu a ni sawhthing society in Chief Minister Relief Fund ah kan thawh ve dawn kan sawhthing man atang engtia kan dawng mawlh mawlh Sut te pawh min lei sak a ni, sawhthing man atangin. Mahniah khawlaiah Rengdilah kan zuk kal leh a, Rengdil leh chheh vel ringawt khuan a hei kuva smuggling in han ti tawp ta nangni chuan kan inhralh tha tawh khawp mai a, kan khaw chheh vel ringawt hian vaibel chi 50 chuang kan lei tawh an tia, kuva kut kan zuk hmang ringawt mai ni. Kolosip vairengte tih lam chhiar tel miah lovin Khulai bawr ringawt khan chuti zat chuan la a. Kuminah dawrkai ho ten inhralh nuam an ti. Pawisa tual leng a tam an ti a, kumin hi dawrkai ho inhralh tam ber kum a nih te kan beisei viau a ni. Pawisa vang te an han ti ringawt a, tuten emaw. Mi zarual vel an inthurual an han chhuah theuh mai chu a vang tak tak emaw kan ti der mai. Khang ho kha fake account sawmrual nei thah vel ten nia hna ber an nei a. A tak tak a vang reng reng lo. Kumin tluka motor hralh chhuah hnem a lo awm ngai lo. Kumin tluka handset hralh chhuah hnem a lo awm ngai lo. Chutiang chuan nia heng te hi a lo thleng ta a. Chuvang chuanin ih ah kan hand holding hnuai Chief Minister package te hi aia tam zawk kan la ti zel dawn a ni. Tin, a loan component te pawh kan la pe zel dawn a ni. Heng Chief Minister hnuaia loan component dah kham ngai si lo. Sorkar kha guarantor ah tang bawk si. Loan rul tha te ta kha a rul sak leh dawn a, interest awm lo a ni dawn si. Khatiang ang scheme kha India ramah hian hmuh tur a awm ve em? In hmu miah lo ang. Amaherawh chu khawimaw lai bank manager ten dah kham te lo ngiat leh khang lang a. Sorkar guarantor-ah tang tawh na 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 chungin harsatna kan mite an lo siam sak a, kan progress partner te. Heng hi sorkar hnathawk tlak lo tawp niin ka hria. Pathian rawngbawlna a nia, enga tinge mipuite hi an awlsamna zawng ni lo a, a harsatna lam ringawt mai lo zawn hmuh tum sorkar hnathawk hi kan awm tlat le ka ti thin a ni. Guarantor-ah tang na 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 tawhin ṭan a ngai an ti, an ti buai an ti buai. Mahnia kan kokhawm vek, vawi hnih bank ho kan kokhawm tawh. Chuanin bank pathum kan thawhpui a, a tawk turah kan ngai a, a lo tawk lo. Pending a tam. Bank dang kan thawhpui leh dawn eng emaw zat. Mizoram bank zawng zawng hi vawi hnih ka kokhawm tawh tun hnaiah nen. Tah chuan ti tha duh lo bank ho hi Mizoram a inawm reng a tul kan ti lo ang. Ka tawng chhuah chuan in bank a sum dah ho zawng hian withdraw vek ro ka tih chuan awm reng ro pawh ti la in duh lo in chhuak dawn tho tho. Chutiang chu sawi lo turin min siam ru. Ka kohkhawm leh hunah cheu chuan in progress hriat ka duh. Hma in sawn loh chuan hei inchunga thleng tur a ni tiin kan ram bank ho kan zilh a ni. Khati deuh tha ka tih kha a ngai tawh. Kan ram sum an duh a, kan deposit a, loan ah min pe phal lo a, vai ho loan an pe a, Mizoram pawn a min pe leh vek si a, a dik lo a ni. Mizo mipui min hmusit a ni ka ti a ni. Tiang te chuanin tan kan han la a, kawng tin rengin heng kan han holding hnuaiah te hianin a hlawhtlin tum ila. Hlawhtlin tum kan entrepreneurs ho tan chuan hei bak sorkar hi inhmuh leh ka ring chuang tawh lo. Hemi hnuaia pawha kan ding chhuak thei lo a nih hi chuan tihngaihna kan awm lo a ni. Bana kai pawh kal tha duh lo na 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 chu kan kalsan mai loh chuan tihngaihna dang a awm lo va. Chuvangin kum hnih vel lek chhungin kan sorkar hnathawkte nen theihtawp atang kan lakna zarah tiang dinhmun hi kan lo thleng thei ta lawmawm em em a. Helaiah ngei pawh kan la neih ngai loh keimahni ta liau liau tur power plant tha tak mai kan han ti leh thei hi a lawmawm a, Minister leh a thawhpui zawng zawng leh a kaihhnawih a lo tawiawmtute zawng zawng, khawtlang hruaitute zawng zawng nen inzavaiin lawmthu ka hrilh cheu a, Christmas leh kum thar hlim taka hmang turin chimai ka buk bawk a che u, ka lawm e.